Awle he thil thleng hi a rapthlak khawp mai a, eh a hma pawh khanin hma bawkah hian mi vawk ke pathum an tan sak bawk khan ka hria a engpawh ni sela eh hei chhun pachangah hmeichhia kum sawmriat mi rawng taka thah a ni tih a ni a eh zalen August ni sawm pakua sang ni sawmhnih panga mau bawk veng Aizawlah hmeichhia kum sawmriat mi chu vawi in chhun khang rawng taka thah a ni. Zalian thudawn danin vawi inchhun dar 12 leh chanve bawr vel khan Runliani kum 80 WO Lalsanga Maubawk kawn veng chu an chena inchhungah rawng taka thah a ni a, a hrawkah chema zeina hnu hma hmuh a ni. Vanduaina tawk a boral Runliani te hi dawrkai niin a fanu leh a tupa nena khawsa niin an inhnuaiah a fapa a cheng bawk a. An chena in piahah huan an nei a, huana a fanu a kal hlanin vawiin chawhma lama thil thleng nia ngaih a ni. He thil thleng hi tlangval pakhat kuhva lei turin a hmu a, a hmuh lai hian Runliani hi chhuatah awmin puana khuhin hmuh a ni. Police leh forensic lam te pawh an thleng nghal a, he thuziah lai hian thil thlen dan chhui zui mek a ni a. Runliani rawng taka thattu hi he thuziah lai thleng hi chuan tunge a nih hriat mai theih a la ni lo tiin tiang hianin news thudanna in a rawn tarlang leh a ni a. A va han pawi thin tak em, a va han run thlak thin tak em tawh u. Tiang hianin pawi khawitu hi nia. A tlan bona chu a duh tawkin a nei hman a nih hmel a puan te pawn khuh thlap a ih khatiang khanin a che a nih hmel a ni. Tichuan tlangval pakhat kuhva lei tur khan a va hmu a ni a, khami kha a thih hun kha engtiang a rei nge tih kha hriat a ni chiah lo va, khami hma chhung zawng khanin tlan bona hun tha a nei tih ang kha a ni ta. Amaherawh chu eh an man thuai tur a ngai la police lampang te pawhin. Tiang khan an chhui chiang a, an man thuai an man thuai pawh ka beisei a. Tin he thil thleng a hi ahh engtiangin nge inhmuh thiam lohna te pawh an lo nei em ni? Nge ni a, a suam hrim hrim zawk nge tih te pawh kha ih hriat a chak awm khawp mai a. Mahni deuh lawkah pawh khanin an tukverh ah lutin nula pakhat a nghawngah zei a ni tawh bawk a kha kha lunglei thil thleng khanin ka hria a ka hriat suah loh chuanin umm khatiang khan a lo thleng tawh bawk a chu pawh a la rei lo hmahni lawk kha a ni a hetiang anga hrawka inzei maw ih han insuam thut ang chi hi Mizoramah hianin a thleng ta fo mai hi enge a chhan niang aw tih te pawh rilru a lo awm a. A nun rawngin a sual thlak tak zet zet a, sualna hi a pung tawh a ni. Tual inthah maw thisen te hi kan ngam tawh em em mai a. Tin, Mizorama thil thleng angah tun hma atanga kan rin ngai miah lo te hi a lo thleng zut zut fo mai a. Hetiang te hi Mizoram thil thleng angah chuanin hei ti mai ang kan va rin phak bak thil kha a ni daih a ni. Engtin nge Mizoramah hetiang thil hi lo thlen mai le? Hrawka han inzei pup mai ang chi te, a nun rawn thlak a ni, a rap thlak a ni. Engtin nge ei Kristian ramah hianin hetiang te hi kan thisenin a lo va ngam ta em em ve tih te pawh rilru a lo awm a ni. Chuvang chuan heng atang hianin hmangaihna te hi a lo dai zo ta tak zet zet a ni tih te hi a tichiangtu a niin ka hria a. Tichuanin umm. Thenkhat tam tak pawh an thla bar anga tiang khanin mahni nu leh pa te khawhar mal hei mal taka han dah te ang chi te ven fimkhur an ngaihna lai chin te pawh a la awm dawn te pawn kan hria a chuvang chuanin kan fimkhur te pawh a ngai chho ta viauin ka hria a amaherawhchu chutih rualin Fimkhur seng tak tak pawh a ni lo a ti mai ang. Umm chhan chu kan hma lam huna thil thleng tur hi tumahin kan hre lawk si lo va. Ka tiang kha lo hre lawk sia chuan amah chauh te pawh khanin inah an dah bikin a rinawm lo a ni. Amaherawh chu thil thleng tur an hre lawk miau si lo va, ni dangah pawh tiang khanin dawr te pawh tha takin an lo nghak ang a, him dam takin an inhmu leh thin ang a, ka tiang kha a ni a. Mihring hian hma lam hun kan hre si lo. Fimkhur sen tak tak pawh hi a ni chuang lo a ni. Engpawh ni sela umm a khawngaihthlak awmin a leinat awm tak meuh meuh a, a thih dana hi damlo pangai a thi damlo a thi chu ni se a tawrh dan pawh eh a tawrh dan dan te pawh a la awm ang a, amaherawh chu nun rawng taka thah hi chu han inchan ta ula inchhung te ah khan lo chan ta ula. A tawrh dan kha a na dawn bik hian ka hria a ni. In pi te ah te lo in chan ta ula in nu leh pa te ah te han chan ta ula mi nun rawng takin lo that ta se la maw in rilru nat dan tur kha chu hei damlo a thi nen khanin a dang daih in ka ring a ni a rilru nat thlak dawn hle in ka hria a natna em em pawh nei hran lo nat lawkna em em pawh nei hran lo va khatianga hei pawisai lo Khatianga mi nun ruang te avang mai mai a an nunna an han chan kha chhung leh khat tan chuanin a thinrim thlak dawn hian ka hria a ni. A tual thattu hi mana engtin aniang police kut a pe mai lova emaw jail a dah mai lova emaw han piai ve hlak a chhungte an duh tawk a han khawih tir ve hlak emaw an duh tawk a han umm suasam tir ve hlak te pawh thil chak awm tak a ni. Amaherawh chu khatiang kha dan kal hmang a ni thin bawk si lo lai hi a hreawm lai chu a ni thinin ka hria engpawh ni sela hei khawhar chhungte kan lei natin kan tawrhpui tak zet zet a ni.